Awle thlirtute chibai leh vek ule 100k subscriber kan neih hnu silver play button ka dawn hnu a vlog hmasa ber tur tunah hian an rawn la a hei serchhip lamah thalai rual inkhel thiam chhingchhip mualpui veng a thalai chak tak tak ho inkhel thiam rual. Serchhip lamah grass ah hei inkhel turin kan phei dawn a khua hi a nuam lo ang reng khawp mai ruah sur char char a tun hi ruah han lai tak a nia hei an phur hlawm khawp mai a tihian grass ah ngei mai thingtlang khua atang kan inkhel dawn a phur thak kan kai tawh emaw tih tur khawp a ni hei aw grass a vawikhat khelhna tur ding te hi. Eee a va pui ve leh si ve pui leh si ve hei eh kan kum hi a inrual khai lo khawp mai a kum 16 atanga kum 40 ral kai tawh u BM a te ho te aw tihian li hnih chuan hei ani hi kum 18 hei hi kum 14 aw ania chuan hei hi kum 11 umm tikhan kan in. Kan kum pawh a inrual khai lo khawp mai a, kan veng GSA hruaitute hmalakna in Serchhip ah grass ah ball kan va pet dawn a, football Mizoram dung leh vangah a lar ta khawp mai a, eizawn nana hmang te pawh an thahnem tawh a. Chu chu hria in thalai te awm mai mai tur zel thel mai mai tur ven nan tiin kan GSA hruaitu hei hei hi kan president Uma Siama a ni a an ni hmalakna zarah hian ti hianin grass ah serchhip ah ngei mai kan va inkhel ve dawn ni tunlaiin ruah a sur nasa fur lai a nih avangin khua chenga field kan field neih chhun ve ang te pawh a diak nasa a grass phah loh phei chu diak. Tunge pal chak chak kan ti thin a, mahse engin vawiinah erawh chuanin diak pal a ngai dawn lo thung a, grass hnuaiah ti hianin kan inkhel ve thei dawn a nih hmel e, a lawmawm khawp mai chuan hei hei hi sepa a nia mukbang lamah lar khawp mai a nih hi aw vawksa kha kg engzah nge kha i ei hnem ber theih kha kg khat maw. Nangmahin kg khat i ei zo thei maw? Eh, amahin kg khat a ei zo thei ngat a ni vawksa. A mukbang na eh youtube channel pawh a nei hran a. Hei tihianin Pu Duhlaia te Pu Vanneia te an phur tawh khawp mai a, Pu Duhlaia i phur tawh em? Phur maw? Nia grass ah grass vawi khat khelhna tur a nia. Pu Vannei. Grass ai khel ngai em tun hma lamin e Aizawl Mualpuia Rajiv Gandhi Stadium ah alo pet goal ve zak zak tawh anih chu anih chu e ani chu tawn hriat a ngah tawh ang umm hei khua hi han en ila ni ni chhuak hmuh tur ala awm lo reng reng a tunah tak hi chuanin ruah a han rih a. Hei hi kan khua a ni a chhingchhip khua vawiinah hianin thalai infiam mite kum 16 atanga 40 inkar chho chu kan khuaah hianin hmuh tur an awm meuh lo ang a chhan chu serchhip ah kan kal dawn a e in kal mai dawn maw aw kan rawn um nghal ang cheu dar 12. A ri a tikhan kan kal dawn chiah a ni keini hi scooty in kan kal dawn a motor a kal tur an awm dawn bawk a umm u bema te pawh a inring tawh khawp mai tluang deuh in aw. Kan kal ta e. Kan tlan pah hian kan khua tlem azawng hi kan lan tir ve lawk nge. Nichina kan chhuahna kha Ngawlpui chhingchhip a ni a, tuna hei kan tlan phei mek na hi Venghlun. Venghlun chhingchhip a ni ve thung a ni. Venghlun veng tunah hian kan tlan phei leh mek a. Kan khua atanga Serchhip hi ka hriat sawi loh chuan kilometer 40 a tling lo deuhin ka hria a. 37 a ni em aw ka chiang ta lo a. Tihianin Venghlun kawn kan tlan lut leh chiah a. Helai hi Venghlun kawn a ni. Ruah hmi rawn tla ser ser tawh a, huh hnuangin kan thleng ang tih hlauhawm khawp mai. Helai hi lei min nasa khawp mai hei kopang hi umm nal tha dawn hle mai a a hma brake kha hmet na lu vak lo la maw a hnung brake kha hmang tam la umm nal tha hem hem khawp mai kawi hnuang mai a ni kal zel ang. Chhum a zing nasa khawp mai a hei ruah hi tla lo seng chuan khua hi a thiang nuam ngawt ang. Chhing mit meng mawi te ka hnen rawn pan rawh le eng dawn lova in diriain hlim in tlai khua i var dun ang mahse maw bawihte ka tan i sang lua e cho lo la nu ni mah la ti mai pawh hian ka chang sang ka ti Ka ring thei lo kei zawng khua vang la si zawng zawng vancung nula zawng zawng nang khum zo tur hi an awm thei lo nge an piang tawh lo nge i zeizia reng reng hian leng tin a lem ber mai. Hei kan peng thla chiah e Serchhip stadium a lang thei ta e hunah khuan kan inkhel ve dawn nia nuam dawn khawp mai a lian tha khawp a a field lah chu an phur tawh mai si a ruah sur dan lah hi a tawk chiah mai bawk a. Kan thleng thla ta a hmunah eng ngei mai aw le a van zau tha deng deng ve le a nuam dawn hle mai thingtlang pa kut hnathawk pa khan tal tak tak dawn a ni a vawiin chu a phur awm khawp mai. Ruah sur dan lah chuan tawk teuh teuh ka khawp leh nghal a sur buan buan ni bawk si lo ruah hmi hian min rawn far zeuh zeuh tih chauh vel a ni umm saw thleng tawh te an lo awm bawk a ding te te thleng hmasa ber a mi chak e chak lo tur umm tah khan tlan lut chho daih rawh aw. Aw e khai a pui rem rem thei vel e umm kan thleng e kan thleng e tikhan hei helai stadium hi pui khawp mai gate a la inkalh tlat mai a kan lawn liam mai dawn nge nia. Kan nghak dawn an tia mahse umm ruah a tla ser ser bawk sia tawmhawlna tur remchang a awm lo ve bawk a lawn lawn liam tawk a awm loh theih loh tlat Remsang vawiin chu inkhel veng chu umm u Remsanga hi tlangval la nia. Tunah hian VC member Mualpui VC member a ni bawk a Kohhranah te pawh hianin K_T_P ah te assistant leader a ni mek bawk a a inpe zo viau a ni khawtlang inrelbawlna kawng hrang hrangah hian a indaih zai ve a tlangval lai hi chuan indaih zai te pawh hi lo awlsam a lo awl ve deuh bawk a chhuanawm khawp mai hei tihian thalai te min rawn phur pui a a hmun thleng rakin khualkhuaah pawh min la rawn telpui tang tang zel a. Lawmawm khawp mai. Hei hi keeper thiam lutuk tak mai a ni a, Sangzuala. Lawn liam ringawt mai dawn a, min hrethiam turah ngai ila a in la inhawng miau si lo a hei ti hian tikhan a chhung chu kan lut fel ta der a, chawhnu dar khat a pel fel chiah bawk a. Inkhel tur te pawh kan rawn thlen belh ve zel a, kan reh dawn khawp mai. Vawiin chawhnu dar hnih atanga dar li hi kan book a, chumi chhung chu Mualpui chhingchhip G_S_A ta a ni deuh hawt mai dawn a hei. Kan khaw mi deuh vek kan kal a thlir tur hran pah pawh kan awm dawn chuang lo a hmeichhe thenkhat tlem zawng hi min thlir turin an rawn kal bawk a vawiin chu a nuam dawn khawp mai hei ruah hi tlemin a hma mi ai khan a rawn tla tam hret a hei grass pawh lammual lammual grass ai pawn hei a la tha zawk engtik kuma an sak zawh nge pawh ka hre miah lo a hei hi Serchhip stadium hi a lo pui ve khawp mai theu neu lo heng stadium sak nan ringawt hian sum an van seng hnem dawn em a lo berah vaibel chhe nga vel tal chu nih ka ring a tlem lo khawp ang hei hmeichhe ho hmeichhe pali an lo thleng a vawiinah hian team li intum tur kan awm a team hmeichhe pakhat hian team khat theuh hi tan ta se an in hmin kim chiah chiah a ni hei nula hming sang hi a nia hei hi pi biak zami a ni bawk a umm zawnglai chuan hei hi pi hriat zuali chuan hei Hmingsangi hmel tha sin aaa a hmai fang te hi dik zaih mai sin aw ani chu lar tawh kan channel kan ka channel ah hian ani chu lang zing tawh chuvang chuan channel a lan hi ngai a neih tawh a ani a tan hi chuanin thil ho lam mai mai a ni tawh a chuvangin kan lan tir tam vak tawh lo mai ang warm up tan a hei hmm keeper pawh a lum hmel tawh khawp mai hei naupang te te hriata hriata kum engzah nge nih kha umm kum 13 atanga kum 40 ral kai ral kai tawh chin thleng kan inkhel dawn a. An phur tawh khawp mai diak diak dai tur awm lo leh nghal a tiraw pek a. Hei uma ro a te ho hi kum 40 ral kai tawh chin an nia tihian min la rawn tel pui tang tang a sipai a chhuti laiin hei a lawmawm khawp mai. Chuan stadium awmna lai hi hei kan hmuh ang hian tlang in a hual vel a a lunglen thlak raih raih khawp mai chhum a zinga chhum chhum in a bawh chiai mai bawk sia vawiin chu lunglen lunglen kai tho tawk lek a chhum an zin chu le. Umm duh duh te an a khik dawn e aaa aw tikhan first match an tan chiah a H and B memorial leh Khiangte auto spare parts te tunah hian a intum mek a hei linesman hi pu duh lai a ania tang khawp mai ni pawh a inring a ni ani hi K T P lamah conductor a ni bawk a chung hian infiam te hi an tui a umm aw a goal ngem eh man ban hle mai he lamah hian substitute lam substitute bench ah an thu a bawk a na he hetah hian an thiampui pa u zeuh a a la in dress up ve lo tlat. Mai a lo ho rih dawn a mahni ah I league final an khel a a hri tlang a nih hmel a hei khawsik nen ti hian la awm rih a nih chu chuan hetah hianin recorder a ni hi eh inkhelh statistics lo record tu recorder a nia chuan helaiah hian manager a awm bawk a chuan H and B substitute bench ah substitute leh manager te nen tian an lo thu thup mai bawk a hei umm field hi zau tham si a ṭan an la dawn khawp mai minute 40 40 ve ve vel an khel dawn a hei aw le aw le kiman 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 a la eee. E yellow card a hmu nghal tlat mai khik phei leh dawn e hei kan veng chhung chauh a ni na inkhel ah inkhelh lamah hian hma kan sawn khawp mai a awmze nei takin kan inkhel chho a J S A hma lakna in. Kan phur tlang a kan veng chhungah hian thingtlangah chuanin veng pakhat ang chauh kha kan nih vangin. Chhingchhip hi veng thumah ka inthen a veng lai veng hlun leh mualpuiah te mualpui veng bik lip kha kan siam a ni a VC hran te kan nih avangin chumi zawnah chuanin hei thingtlang angah chuan kan tam eh team te pawh team li lai kan daih ve a squad hi 18 chin kan tih a ni 18 hi kan full vek hlawm a tunah hian. Chung chu kan ni ve a khua a awm sikul kal lai naupang te ho te an thahnem ve thawkhat hle a ni a vaiin inkhel hi kan cover thei dawn lo va en duh min request te pawh an awm nual a amaherawh chu a harsa deuh hlek a ni camera hei an inkhel thla hi ka la pah zel bawk a ti hian camera in chuvang chuanin. A vai kha chuan a har deuh hlek aw Kiman ball a aw ball lak pui e aw a luh pui a luh pui e aw va clear tha ve Zotea'n ball a pe phei leh Jona'n a la a a pe let leh aw Ulia umm umm kan inkhel reng reng hi a standard hi sang ve tawh khawp mai aw Kiman hei tlanpui leh e. Out tlat. Tikhan an la in awl a goal a la lut lo ve ve a an inkhel hi a hmuh nawm tham viau tawh a ni an tang tlang a hei pawh hei camera vuan pahin tian hei a inring tap tawh mai a aw le aw aw a goal dawn em. Aw hawle aw hawle aw. Aw man ban leh ta chat mai keeper a tha khawp mai eheu. Fawle Half time a zo tawh a tunah hian second half an khel leh mek a goal khat goal khat an thun ve ve tawh a ni. Hmm. A inhneh tawk khawp mai an tang dun bawk a. Ew. Kan lamah rawn out tlat. Khik chhuak dawn e. An tang khawp mai hmuhnawm en a man hla khawp mai a inkhel tur te a in warm up zo chiah a hei umm tian a kal phei lai hi hnung zawng kan lak nge le umm. Hei Next match a khel tur te an manager Clara manager ania Pu Vanneia ani hi interview tawi te kan nei lawk anga tun dinhmunah league hmahruaitu in nih in kan hria a enge ih in team in kaihhruaina hi a tha riau in a lang a engtin nge in inkaihhruai dan tlangpui. Han ti tawp phawt teh ang. Nia, a hmasa berah thu awi hi a pawimawh in ka hria a. Thu pawh kan awi tlang a, hrem pawh kan inhrem nasa ve a ni, veng chhung lik mah ni sela. Tunah pawh kan discipline that rah hi kan seng ve niin ka hria a. Likah pawh a hruaitu kan ni mek a. A bul ber chu nia kan thu awihna kan tha bik pawh ni lo, tunah te pawh hei warm up neih tur ka tia. Captain hoin an nei thak thak a khan hrem ngai chu kan inhrem a khelh loh tir pawh kan nei fo tawh a kan match hmasa lam ah khan tichuan hei vawiinah pawh hei Serchhip lamah kan han phei a match nei leh turin hemi zawh hian kan khel dawn a counter attacking football a nih ber zawk chu attacking football an rawn Chhawp chhuak ang. Aw. Kan hriam leh viau turah ka inngai e. Umm umm. A pui dawn khawp mai chuanin a tawp nan zawhna tam takin zawhna hun pawh a ni chiah lo a. Engtin nge champion te in in ring em in in beisei em? Ring e. Chu chu kan tum bawk a. Aw. Champion kha kan tum a ni kan players ka players te hi a bik takin ka fak a. Aw. Kan team atang chuan Serchhip lama va khel phei Serchhip team a va khel te pawh an awm nuk a. Aw. League tan a ni tang. a player tha te kha an rawn lawr a thu kan awi a ruihhlo lamah te pawh insum theihna kan nei san phah viau in ka hria umm a nih chu khawp mai nia in team hi kan kan han en vel hian champion tur awm team deuh ber chu in nih hmel khawp mai in discipline a tha riau mai a engpawh ni se duhsakna kan hlan cheu aw. Tikhan first match an khel zo chiah a, a lehpek tur te hei a insiam nghal sang sang mai a, 2-2 in a inhneh tawk a ni hei. Tikhan grass experience chu kan nei dawn ta tihna a ni a, hei hmuhnawm khawp mai. 2-2 in a inhneh tawk a ni tikhan match leh tur hi a inkhel leh nghal dawn a hei an lut leh nghal a ni tikhan khelh hnihna an khel leh mek a an tan fel chiah a minute tam a la ral lo va an inhneh tawk ve leh dawn nge chak zawk te an awm dawn em hriat a ni lo va kei pawh hei ka khel ve dawn a tuna ball chang mek te lampang hi ka nia. Umm aw pu duh lai a la tha khawp mai out tlat. Hemi inkhel hi chu nichin ai khan ka la rei thei ta lo va chhan chu ka luh ve dawn avangin in warm up te ka duh ve a midang hi chu ka in lak tir chiam lo mai ang. Tikhan kan inkhel second match chu first half a zo a kan hun neih alo zo ta tlat mai a second half hi kan khel thei ta lo a ni kan han dil ngial a an rem ti tlat lo mai a pawisa nena book ve an ni bawk sia ah khaw hlat hla atanga lo kal ve vang vang kan nia rem min an tih sak. Hram selang chuanin chhingchhip atanga serchhip inkhel tura hranpa va kal te chu hau tak ve deuh mai a ni a keipawh reilo te chu ka khel ve zuai minute nga vel grass ah kan tlan ve nawk nawk hman a mahse rei hman ta lo a ni naupang an nia ah an chak ve tawh dawn a. Lehlamah chuan hriatthiam awm viau mai. Pawh ni sela second match chu kan khaw lampangah kan khelh chhunzawm a ngaih hmel ta a ni. Umm tikha chuan ṭin zai kan rel tawh phawt mai ang. A va kham awm lo ve Henry. Second half ah ka lut ve ang te ah ka thlak ang kha tia. Umm. He ground ah hian second half kan lo nei reng reng hi. Umm a dik chiah first half chiah awm he ground ah hian kan tan kan tan chuan first half chiah a awm a ni ringawt. Kan home ground ah kan home ground ah second chu a ni tawh mai. Kham lo kham lo tak chungin haw phawt mai ang u aw. Kan duh tawk hnai anga chumi hma chuan ka thlalak thenkhat te thlir ho nei nei ve thuak thuak teh ang. Sui lunglen zual changin ka thlir vel kan chhuah tlang Partin vu a kai chiai e che dam thli ne Thal ro mei a zam kai chiai e Lung min len zual thin Tlai ni ka len zo lo Rose ban rim tui min thliah la Hmangaihna Rose ban rim tui Sui lungdam na ne min hlan la sak hmel maw. Khan kan khua chhingchhip khawdai chu kan thleng leh der a, kan duh tawk hnai anga hei hei hian en ve mah ula A bang lo tin kim dawn lai tih hla ang mai kha a ni. Tiang hi fur khaw thiang an tih chu ni hei mawi em em mai a ni. Mizoram hi lo van mawi tak em. Siamtu kut chhuak mawi tak mai hmu thei a, nungdama kan la awm te hi a van lawmawm tak em. Umm engpawh ni sela tun tum video tan chuan kan duh tawk leh rih phawt mai anga video leh pek ah chuan thil dang deuh rawn tih leh kan tum dawn a ni thlir tute a nih loh leh nih leh vek phawt mai ule.